Shalom KNP member zong te kanal pa iswa Krista mingin chibai ka buk chewa karmasa khan Zirlai pathumna kan zira voina chuan Zirlai palina Khawvel ti kan zir don ani Bible chhar tur hi Genesis bung ni chang som pakwa le som ni aron da kan lo chhiar ve anga ti chuan kan thuvon tur chu Genesis bung khat chang khat atirin pathianin leile van siama ti ani ang man lai chuanin Khawvela hian ramsalian pui pui le hlaum tak tak ten om thina dinosaur chi hrang hrang te sai lian chi te le ranung mak tak tak ten oma scientist te chuan Khawvel hmun za asom sari pakhat hi tuin a chima za asom ni pakwa hi khomwala ni anti ni pathianin leile vana siam khan atira chuan arwak veka hnim le thing te ramsa le sawa te po engma al om lova mihring po an lo om lova ni ti chuan pathianin eng le thim te chhun le zan te jing le tlai te van borak zau tak te tuifin riat te le hnim le thing chi hrang hrang te thei chi hrang hrang te le pangpar chi hrang hrang te ni le thla le van arsi zong zong te ramsa zong zong ate le alian te rannung te deuh chi te le rannung leia bokwak chi te ranvul chi zong zong te sangha le tuya om thil nung cha theitin reng te le sawa zong zong te mihring te hi asiam ani an omna tura arwa ta ada ta thewani ti kan hmu a Genesis bung khana kan hmu ani pathianin mihring te hi thu nei na power min pe ani pathianin ama an puin mihring asiama Khawvela hian athu ber ni turin mihring te hi pathianin min da ani tuifin ria ta sangha zong zong chunga te sawa zong zong chunga te leia bokwa ka kalchi zong zong chunga te thu nei turin mihring te hi pathianin min siam ani atira chuan ramsa le sawa te hian hming an nei lovani an hming phua turin adama hne na hraya adama chuan an hming tura lo phua sak chu an hming a lo ni hlen ta ani ti Genesis bung ni chang som pakwa le som hnia khan kan hmu bawk ani chuan pathianin min pek te hi kan duat em tur ani a kan toys te kan lekha bu te le kan thil nei hrang hrang te a bo lo nan te a chhiat lo nan te kan du le mamo hun tak kan man theina turin uluk tak le duat takin dimdoi takin kan enkol thina ni tiro u abo chuan kan ui hle thina a chhiat po in she om kan ti kan man du huna kan hmu lo chuan kan buai em thina ni hi mo Khawvel le chunga thilom zong zong hi pathianin min pek ani a kan ta ani a kan enkol that lo awanga bo then le chhia om chuan kan mo phurna ani ti kan hriat poimo em ani thing le mau te thlai le thei te hnim chi hrang hrang te nungcha sawa le ramsa chi hrang hrang te tuya cheng chi hrang hrang te mihring ten kan enkol that lo wang le Khawvel danglam zel awangin tam tak an mang one extinct to ani alo om te duat tak enkol hi kan ti tur le kan mo phurna ani ti kan hriat poimo ani ti chuan mihring te siam global warming omle tani Khawvel changkang zelin a kentel le poimo khol chi hrang hrang motor le factory te hian carbon dioxide anti chuak na sa hle a thing na hring te hian carbon dioxide hi chosiam na atan an hi gluta borak thiang hlim oxygen an siam chuak le thina ni thingkung tam tak kan kita ramngo te kan wat cherewa mason na atan poimo ani rwalin pathian hun birwa chikle sa ti boy tu anno ni ta ani heng kan khol khu te motor khu te na sataka hibral tu ramngo chereu zela wanga Khawvel lumna ani dan tur pangai ai lo sang chhauta hi global warming kan ti hiani ti chuan global warming hian pathian hun birwat anga a hun taka sikle sa in thlak thin didang lamin chu chuan Khawvel nun phung na satakin ati boya chu mai ala ni lova
Khawvel mar top le chim top avur tui zel wang hian tui fin rat tui chim china sang zela Khawvel a khomwal tam takhi tuna chuan tuin a chim pil mek zelani pathianin mihring te hi Khawvel le chhunga om zong zong nungcha tin reng le thing le mau te enkol turin thumin pe a kan enkol dan dik lo awang le kan enkol that lo awangin Khawvel hi a chemek zelani keini Christian no pangpol te hianin Khawvel chemek siam that tur hian ti thei tam takan neya voina tang hian Khawvel nuam zuak siam turin kan thok ngal the ani tichuanin Khawvel chemek siam thale tu kan ni theya thingphun hunlai April atanga August thachung hian kum tinin atam thei ang ber thingte theite thlai te kan phunanga an puitin thlengin that taka enkol te ha kan tum ve tur ani tichuan thing le hnim hring omsa te dua takin kan enkolanga a tul lawa chuanin kita sam mai mai te kha kan tum tur ani lo mo thing te mau te na ro te po Halloween kan troi ral ti ranga te chuan a troi kha le tha te kha na long chang le the ani chuan motor khu te hi Khawvel de bol hlo tu le kholum siam tu an ni awangin atem theang ber kha motor te two wheeler te man kan tumanga chuan atam theang ber ke te khan kan kalanga ke a kan kal tam chuan kan taksa lo hrisel bokanga kan lo dam ri pha don bokani chu ramsa te le sawa te e turatan thing le thei ara chi le par chi te atam theang ber phunila ramsa te sawa te ti hlung mai mai lovin ahum hal tu le veng him tu ni kan tum cheu bok turani chuan sanga te kai kwang te chak ai te le luya om chi ran nung chi sang sang te dua takin en kolila tura hrai te bleaching manga ti hlum te chinai te bom te le generator he current manga man te hi ti hau lo turani a hlaom em a sarkar po hian phal lawani chuwangin kan til hau turani lawa kan ram te hi kan lui te kan ram ngo te dua takin hum hal kan tum zok turani khati zong kha Khawvel ti kan Zirlai tanga kan zir thei te chuan ni a zo na te hi pathuma oma kan zo tang cheu o Khawvel le achhung om zong zong siam tu tunge na chana chu pathian ani patni na chuan ramsa le sawa ming phwa tu hi tunge ramsa le sawa ming phwa tu kha tunge adama ani pathumna global warming hi enge ni mo global warming enge ni longchin cha theu tumang o hi khol khu le boruak chia awang te le ramngo chereu zel awanga Khawvel lumna ani dan tur pa ngai aya lo sang chho hi global warming an ti chu ani ti chuan kan thuvon tur kha kan na sha em o Genesis bung khat chang khat atirin pathianin leile van siama ti khani a ngun devin in lama in lo enanga in Bible in lo kewanga Genesis bung ni chang som pakwa le som ni hangun devin in lo chiar bokanga ti chuanin kan Zirlai te lovon cheu kan thuvon te lovon cheu kan tum don nya o khati zong khavina kan zir thei te chu an ni e